Voin hi January ni som pali sang hi som ni panga nia. Israel Defense Force IDF chuan Iran missile sang ten an ka phak china ram te an tarlan na me panti chua nu nikhat na ngaihdam an dil nga la Jammu and Kashmir chu Pakistan ram angin le India mar chak notice chu Nepal ram anga diklo taka an tarlan chung changa Israel sipai te chuan voin khan ngaihdam dil nan ti chhuaka he me phi ram ri dik tak ti chiang tur hrim duan ani lo thu an soi ane he mep diklo tak an ti chhuwa wang hian India ram mi pui an thin rim man hle a an ni point hei hi lo hrewatin Israel le Iran boruak so san lai tak mai alo ni bok nen ngaihdam dil na an ti chuak tawat ane IDF chuan zirtop ni khan me phi an posa Iran hi khovel pum tan a hlo omani ti le Israel hi atop perna anilawa abul tran na chawani ti in an posa chuan an tarlang ane che chhuwa mai lo chu du than tur dang kan nei lo ti in Iran an beina chung chang an soya map an ti chhuwa hian Iran missile range huam chunga India po a ve bok ane IDF chuan he map hi ram ri ruang tarlan na mai chawani a ram ri chiang takin atarlang lawa he thalaka wanga thil ti sualomani chuan ngaidam kan dilani anti exa user engemaw zatin an do dal na chu online a an soi chuaka he map an duan hian India ram map pumpui chu diklo takin atarlang ani ti in mitam takin an post ani Iran missile in aka phak zinga hian India ba ka ram dang som panga Russia Ukraine China le Sudan te po an tel ni in Israel sipai ten map an ti chua chuan an tarlang ani an soidan chuan Iran hi aircraft lampanga hian asang vak lova sangson an to na satlitu ka wangin he lampanga hian ma an la thei vak lo ni in an soya chuwang chuan missile lampanga tran an la na sa hle ni in an soi ani Iran chuan Israel laka phubalak nan missile in kap let ve ta Persian ram hian ballistic le cruise missile rang siam lok le da thata nei tawnin an soya an ka thui thei zong po en ang lo hlom boka he thu hi Center for Strategic and International Studies missile threat project report tarlan ania missile chi rang engzat nge Iran hian an nei hriat fak ni lo ma sela US Air Force General Kenneth McKenzie chuan kum sang ni som ni pathum khan an ram parliamenta Iran hian ballistic missile sang thum chuang anei ti soya he thu hi kumin khan Iran watch website Wisconsin project on nuclear arm control chuan an report bok ane hemi hi ballistic missile chau ania ballistic missile ringot po sang thum chuang anei chuan missile dang cruise missile ang chi te po tam tak anei ngei chu arinom bok ane Israel le Iran chu anin domek zela missile in ain ra sai na sa air power lampanga chuan Iran hi an chak lo jok hle maya amero chu missile rawa chuan Iran hi an duai bik don lo ni in alanga tu ram maina than pui lovin mal in fer takin anin beita sela chu Israel hian chutilutuk chuan an ngam vak bik lo mai thei ane tun hnaya al-Qaeda pol Osama bin Laden pol te kha khang mi te kha aroin lar le ta an melma an tha tur lis an ron ti chuak ni in tarlan ania an melma nia an soi an tha tur zinga hian US President Donald Trump le Vice President J.D. Vance baka US Secretary of State Marco Rubio US Secretary of Defense le election laya trama na sataka pui thin tu Elon Musk te po an tel ane tuna hian an throi tulu ber chu Saad bin Alef al-Olaki ania ani hian video message sarap thak tak mai le rowa tak mai minisom thum pali zeta sei ati chuak ni in an soi ane
Mohammed azui tu to phut Muslim zong te US a cheng an ni amo Arab ram a cheng emo ram sang a cheng te chuan Muslim thurin lein nga na a zawk in hata Amerika laka pubala turin ka somin ka nge na chu heng Amerika ram hruai tu te that tur hian American te tho pui a tu lova keini hian tumru na kan nei apoimo bera heng kan target te laka na lo ting taka kan tho apoimo berani ti in asoya heti lai hian US sarkar chuan tuna al-Qaeda hautupa al-Olaki hi wan te tatan an puang ve mek boka ama that theimo aumna mun US sarkar hne na hril thei hne na alumanatan US dollar makta duai ruk zet pe kan tiamani eng tiangin nge ma anron lak don ti chu hun in ala hril anga US lampo hian an vein an man le thei mai thei bok ani ole khati chin kha ni phot ro se